Genesis bung 11 chang 27 ah hian Abrahama pa chu Terah a ni tih kan hre thei a. Tin, an awmna khua hi Kaldai ram Ur, tunah Iraq ram a ni tih kan hre thei bawk a. Terah kha eng sakhaw be mi nge a nih chiah kan Bible hian a sawi lo na a, Hindu a ni mai thei, a chhan chu milim siama ei zawng a ni tlat mai a. Abrahaman Ur khua a chhuahsan kha BC 2070 vel a ni awm e. Pathianin a hruai dan zawng zawng Bible-ah kan hmu a, Abrahama fapa Isaka, Isaka fapa Jakoba, Jakoba'n fapa 12 a nei a, chung zinga Leaii nena an fa, Juda thlahte deuh chauh hi Jakoba fate zingah chiang fek fawka an chanchin kan hriat thei leh tunlai thlenga Pathianin a pek ram luahtu an ni ta rih a, a dangte hi khawi lamah nge an awm khawvel ram hrang hrangah an darh nuai tawh mai a, anni hi an ni e tia han sawi fak tur pawh an vang ta pharh mai. Pakistan leh Afghanistan rama Pathan ho hi chu Israel hnam bo zinga mi an nih hmel khawp mai. Mak deuh mai chu khatia Aigupta atanga an han chhuak ta kha direct takin Mosia hmanga Pathianin a han hruai meuh pawh khan an phun chiar em em mai a. Engemaw tia Mosia a han kal bo hlek hlan pawh khan Sebawng no lem tih ang reng te kha Pathian angin an lo be hmanhmawh ta pek thin a. A chang chuan Pathian pawhin na deuh hleka han hrem chang pawh a nei fo reng a ni. Mahse pa in fa a zilh hau ang vel a ni awm e. Ram tiam an han lut ta a, zawl nei hmangin Pathianin han hruai chho ta a, an kal tluang chho viau hian a hriat a. Chutih laiin lal neih kha an han duh leh ta tlat mai a. Lal nih in chu reng rengin an buai zui ta zek mai a. BC 131 velah phei chuan chhim leh hmarah an inthen phawk mai a ni. Lal pawh pahnih neiin chhim lamah Juda lal, hmar lamah Israel lal tiin an ram leh hnam chu a lo keh darh ta a. Sawi tak angin Juda hnam tih loh, hnam dang ho phei chu khawi lamah nge an awm zawh tak zawn fe an ngai ta a ni. Thenkhat chuan Red Indian hote hi niin an ring a, keini Mizote ngei pawh Israel hnam peng nia inchhal kan tam ta mai. Kan nih leh nih loh thu ah tumah thu pawt chat thei an awm miah lo leh nghal a, Israel hnam bo kan ni lo ve a tih ngawt thei lova, kan lo ni reng thei tuman an sawi thei lo va ni. Mizote ngat phei chuan kan thlahtu bul pawh chiang takin kan sawi thei lo a nih hi. Chutia an buai chho tak zel hnu chuan hnam hrang hrangin an hnehin an inawp chhawk chho ta a, thenkhat phei chuan salah te an han hruai bo duak thul. Kan Lal Isua thih hnu lawkah khan an ram Pathianin a pek chu an hlauh hlen ta der mai a ni. Mahse Juda hnam bik hi an bo hlen thei der lo va, an awmna ram apiangah an induhsak tawn bik a, sumdawn an thiam a, sum leh pai khawl kawngah an inrem thiam em em a. Hnam dang karah industry lian pui pui an din a, chunga thawk tur chuan an induhsak tawn ta bik thin a. Heng vel hi hnam dang ten an ngai thei lo em em thin a ni. Chuvang chuan an ti duh dahin rawt chimih hial an lo tum tawh thin a. Mahse an chimit thei der lo. Chu a hnehin khawvel mifing ber ber hi han bel chiang ila, Juda rimnam an lo ni duh khawp mai. Hollywood milar tak tak bakah mi hausa tawn tawh an tam em em a. An phirpui Mosolman Maktaduai 1100 zingah hian Nobel Prize dawng thei paruk vel chiah an awm laiin khawvel puma Juda Maktaduai 20 vel lek awmah hian Nobel Prize dawng hi 200 chuang an awm tawh nia. Chung zawng ai pawha la mak ber zawka chu kum 2000 dawn lai an ram ni tawh miah lo. Hnam hrang hrangin an lo neih kual hrep tawh chu Indopui pahnihna hnu lawk khan UNO in an ram atan a pe leh hmiah mai a ni. Hetianga UNO in ram a pek hnam dang sawi tur an vang khawp mai. AD 1120 vela Musulman lal Jerusalem hnehtu Saladin-a kha Kach hnam a ni a. Tun thleng hian Kach ho chu independent sualin an la buai ta luai luai loi si a nih khu. Juda ho hi zawng hnam mak tak an ni. An history te hi a dik bik em em mai a. Tunlai thleng khuan an hnam tan thil mak a la thleng fo niin an sawi. Dik lo taka an paihthlak tak. America President fing leh rorum zet mai. Donald Trump-a khan Tel Aviv atanga America sorkar palai hmunpui, embassy chhawn chhuah a nih tur thu a puang a. Mahse tumahin thil tih tak tak chi niin an hre lo. President lo ni tawh te phei chuan vote zawn nan chauha an lo hman thin kha Donald Trump chuan a takin a rawn thlen tir ta a. Khawvel huap Muslim ruhkawl ho thinrim tur zia ngaihtuah chuan a huaisen thlak reng a ni. Inthlan dawna campaign laia a thutiam kha a ni tlat mai a. A ka a kuah a, a rak mai mai lo tih chu a chiang ta tawlh tawlh mai a nih hi. Tunah phei chuan President Donald Trump-a hmalakna kal zelah engti kawng maha Israel nen inremna siam ngai reng reng lo tura intiam Arab ram tangrual member zingah UAE, UAR, Jordan leh Bahrain bakah Morocco leh Sudan te nen pawh palai an intir tawn thuai dawn a ni. Jerusalem hi sakhaw pathum Islam, Kristian bakah Juda te khawpui thianghlim a nih avangin UNO point tu ta mah ni bik lo se tiin a lo rel tawh a. He khua hi khawpui hlun leh upa tawh zet mai hi a ni a. Sawi tak angin Pathianin Abrahama Ur khua atanga a kohchhuah kha BC 2070 vel nia ngaih a ni a. Zirbingtute chuan hemi hma kum 3000 velah daih khan Jerusalem khua hi luahtu an lo awm tawh niin an sawi. Kum 50 Jubilee te chu an lawm thei var var tawh a ni. Tunlaia ram buai em em Syria khawpui Damaska pawh khu mei mit miah lovin kum 50 chuang an lo luah tawh tih te hre ve mai mai ta ila. Jerusalem hming Bible-a kan hmuhna hmasa ber chu Genesis bung 14 chang 18 ah hian Salem lal chu Melkisedeka a nih thu kan hmu a, Pathian chungnung ber puithiam tih a ni bawk. Tun hma chuan Rusalimam tih a ni thin a ni. Salem tih chu Hebrai leh Arabic tawnga remna tihna ve ve a ni a, an civilization khu a upa tawh em em mai a, Chanchin pawh an ngah em em a, sawisen pawh a ni lo ve. Khatia Aigupta sala kum 400 lai an tan hnu an lo kir leh khan, heng lai ram velah hian Kanaan mite leh Filistia mite an cheng a. BC 1010 ah Davida a lo lal khan Jerusalem khua hi a la a, sorkar rorelna hmunah hmangin Davida khawpui tih a ni. Hmanlai khawvel lal hming thang ber lo ni ta, Davida fapa Solomona a lo lal a. Temple ropui tak a sa a, BC 931 ah Solomona a thi a. Israel lal ram ropui tak mai chu a lo rawih tan ta a. Jerusalem khawpui pawh BC 597 ah Babulon lal Nebuchadnezzar-a'n a rawn ti chhia a. Heng bakah BC 333 ah Greek lal Alexander-a'n Judai ram pumpui a rawn lak te, kan Lal Isua thih hnu lawk AD 70 ah Rome General nunrawng zet mai Titus-a'n a rawn chhut chhiat vek thu leh AD 1100 vela Musulman ral lianin an rawn hneh tak avanga Musulman leh Kristian te inkara indona rapthlak tak mai Crusade an tih lo chhuah tak dan te a tam em em mai a, sawisen a ni lo a ni. Jerusalem hian vawi 52 zet chu lak tuma beih a tawk tawh a, tum 44 chu hneh a lo ni tawhin lak let a lo ni tawh bawk a, vawi 23 chu hual beh tlat a lo ni tawh bawk a, vawi hnih phei chu chhut chhiat vek a, a chhunga cheng te pawh sala hralh darh vek an lo ni tawh a ni. 1947 UNO in Israel te tan ram pek a han tum khan tuna an ram zawng zawng khu Palestine ho nen inphel mai tur khan remruatna a han siam a, mahse Arab ram tangrual khan an rem ti teuh lo mai. A vaiin kan ta an ti tlat mai a. Jerusalem phei chu kum 2000 dawn lai an lo ta nei tawh kha a ni bawk a, inphel tih vel kha zawng an tum i khaw lo mai. Chuvangin Jerusalem khawpui bik hi chu tu ta mah ni lo se, UNO hnuaiah awm se tih kha an thuthlukna a ni ta reng a ni. Israel ram thar din a nih tak thu chu 1948 May ni 14 ah Tel Aviv atangin World Zionist Organization President David Ben-Gurion chuan a han puang ta a. A lawmpuiin a niawm takin Jordan ram leh Arab ram dang atang chuan laipuiin an rawn kap nghal chur chur mai a, leilam sipai nen an rawn beih rawn nghal mup mup bawk a. Juda te ram pek ve ai chuan tha mang vek kha an tum a ni. Mahse chu indona Independent War chu Arab ho rin ang reng reng a ni ta lo. Juda tlangval thih ngam tak meuh meuh hmaah chuan an thi ta buai buai mai zawk a. Thah chimi chu sawi loh, Israel sipai te chuan Jerusalem khawpui thar chu an la a, an awm nghal hmiah mai zawk a ni. Khawchhak lam erawh Jordan sipai ten an la thunun hram hram a, Arab ram tangrual te hian han beih rawn chiam thin mah se, Pathianin a thutiam tihhlawhtlin a tum tawh si a, hneh theih an ni lo a ni. Kum 1967 ah Arab ram zawng zawng chu tangrualin Israel ram leh mipui te chu Mediterranean tuipuia nawr luh vek an rawn tum leh ta a. Mahse Israel sipai te chuan Jerusalem-a Jordan sipai la awm nen lam chuan an um chhuak ta phiar zawk a. Chuta Arab ram zak thinrim chuan 1973 khan Russia ral thuam tha ber ber nen an rawn nawr leh ta tak tak mai a. Tlema tlemah Israel pawh an tlai che hman tep zawk a ni e. Mahse Arab ram tangrual chu mualpho tak leh zak takin an tlawm leh ta tho a ni. Heng hi hun hnuhnunga Pathian hun tiam entirtu vek an nih tawh avangin hneh theih an ni tawh lo. A tira UNO in rem a han ruat kha pawm ve mai se, tikhuan an buai lo mai tur han ti ngawt mai la, buaina dang a chhuak tho dawn a ni. Khatia Arab ho in inrem an han duh miah lo pawh kha Pathianin Faroa rilru a ti khauh tlat ang tho khan an thinlungah hna a thawk a ni zawk. A chhan chu a hun tiam thlentirna tur a nih tlat vang a ni. Pathianin nang malsawmtu chu mal ka sawm ve ang a ti miau mai a. A pawimawh ber chu khawvela ram hausa leh thil ti thei ber America ngaihdan hi a ni. Khatia independent an han puan phat khan USSR leh America hian thian tha a siam tumin hma an la nghal a. America hian independent an puan ni May ni 14 1948 ah Israel ram thar lo piang tur an pawmpui dawn thu thuruk ang rengin a chhuah nghal a. May ni 17 1948 ah Russia in sorkar pakhat anga an pawmpui thu an puang ve bawk a. Mahse Israel chuan communist ni lo democracy lam kawng zawh dawnin an lang ta si a. Khatih laia Russia President Joseph Stalin khan a hawisan leh thuai mai a. A hnu zelah phei chuan Israel tana sorkar chimawm ber an rawn ni chho ta reng a ni. America chuan a peizawn chho ta char char a. 1948 atanga 2020 thleng khan America in a thlawn liau liau a, Israel a puihna hi US dollar tluk leh dingawn 243 a tling tawh a ni. America rama inthlanpui awm tawh phawt chuan Israel tanpui mai bakah Jerusalem chu Israel sorkar thunhmun atana pawmpui an tiam deuh ngei ngei thin a, USA a Juda maktaduai tam tak awmte vote beisei vang a ni. Thil tih tak tak chi ah an ngai ngai lo. Mahse mi rinawm leh rorum fing lutuk bawk si. Donald Trump-a a rawn lang nawlh mai a, mal a sawm ta mawlh mawlh mai a, Arab ram te nen inremna a awm theih nan hma a la nghal char char a. Kum tam tak Israel ten an lo awp tawh. Golan tlang ram thenkhat chu Israel ten nei hlen rawh se tiin hming a ziah hnan hmiah a. Jerusalem khawpuia US Embassy sawn chhuah a nih tur thu a puang bawk a. A hnu rei lo te ah a sawn chhuak ta bawk a. Heta tang chiah hian Pathian thutiam chu a thleng hnai ta sawt mai a ni. Sorkar tam takin Israel thian tha nih a hlawk zia hriain inremna lam an hawi tan ta bawk. Jerusalem lama palai pisa pui sawn chhuah tum pawh an awm tam deuh deuh a. Khawvela Juda mipuite chu an lawm em em a, Muslim ho erawh saruh hak ang ran mai an ni ta a ni. America chuan an sorkar puisapui zawng zawng chu Jerusalem lamah a hnuk phei ta a. Chutihna ka laiin Israel ten independent an neih hnua hruaitu fing leh rorum ber mai an neih lai a lo ni leh zel bawk nen. Prime Minister Benjamin Netanyahu hian West Bank lamah Juda te tan chenna in thar sak tumin hma a la zui zel a. Palestine mi tam tak an lo awm ve bawk si, sawn chhuah an tum ta a. Hei tak hi tuna an buai thar tak hluaina chhan chu a lo ni ta a ni. Mahni deuh mai khan Al-Aqsa tlai lam tawngtaina an nei zawh hnuin Muslim puithiamin heng thu vel hi a puang chhuak a. Palestine thalai rual an pungkhawm nghal a, heng pungkhawm te hi Israel police ten hmehmih tumin hma an la ve nghal bawk a, buaina a chhuak ta a ni. Israel police te leh Palestine thalai te an indawr buai fe hnuah Palestine thalai thenkhat thi leh hliam an awm ta a, Hamas lam an che ve ta a, Gaza Strip atangin rocket 2000 dawn lai an rawn van vawrh chhuak ta zawih zawih mai a ni. Mahse Israel lamin an missile chhuan tawlawl David Sling hmangin an lo per thla ta zaih zaih mai a ni. Tunah hian Hamas ho rocket pahnih khat bak Israel leilungah an tla puak lo a ni. Heti khawp hian lo inveng thei mah se, Israel hi a lungawi mai hauh lo va, rocket tam fe chu Gaza Strip lamah an han thlawh lut ve thung a, lo inveng ve thei ta hek lo. Chu mai duh tawk lovin jet fighter rual khat an phit chhuak bawk a, hneh rep rep tak a ni. Syria leh Gaza Strip vela Palestine sipai pawl pakhat Hamas ho hmunpui te chu a chim nasa ngei mai. Israel lam pawh pariat velin nunna an chan ta a, Israel sipai te hian lei lam atang pawhin an bei tan niin an sawi bawk a ni. Palestine ten an rawn kahna rocket te hi rocket mawl mang ve tak, Palestinian militant ho tualchher rocket niin Qasem rocket an ti a ni awm e. Heng rocket te hi 2001 atang khan an hmang tan tawh a, a chi hrang an siam chhuak nasa ve hle a. A tlangpuiin inches li hawlh tlang, Feet riat a seiah bomb zen thawkna chi kg sawm atanga 20 te an beng muk ve ulh mai a, hlauhawm ve tak a ni. A khawlah hian zen chi khat solid fuel chini leh potassium nitrate chawhpawlh muk em em in an hnawh tawt a, chumi alh zit chuan a nawr kal ta a ni. Mahse a kap thui thei lova, kilometre 13 atanga 15 vel bak a kap pha kher lovang. Electronic hmanrua engmah vuah a ni hran lova, Indopui laia German ho rocket ang deuh khan ding awn deuhin an han tung a, cigarette ling emaw in an dep zit vel mai maiin a rinawm a ni. Lebanon lam atang pawhin rocket hmangin Israel hi an kap ve tho va, anni rawn hman eng ang chi nge hriat chian a ni lova, 1960 lamah khan Beirut University zirlai thenkhat ten Sidar rocket an tih Surface to surface missile an lo siam chhuak ve tawh a, tuna rawn kaptu te erawh hi chu Lebanon sorkar ni lovin Hizbollah hel ho an nih hmel. Ni kum kum tawp lamah khan an hruaitu pa Hassan Nasrallah chuan guided missile tam tak an neih thu a lo sawi tawh a, tunah hian Israel lam hawiin rocket pathum vel chu an rawn thluah chhuah tir tawh a, mahse guided missile a ni hlawm lo nge Israel ram pawh chu an kap fuh meuh lo niin an sawi. Israel sipai thupuangtute chuan Lebanon atanga lo thlawk rocket te hi Mediterranean tuipui velah an tla a ni an ti a ni. Iron Dome han tih hian kahpha thir phek chhah deuh hmanga inkhuh hlup turah ngai suh. Israel sorkar te chu e defence lamah hi chuan an han sang tawh vai vai khawp a. An nawm an mak a, Arab hel hoin laipui leh rocket hmanga an rawn kap fo mai khu Pawi khawih lutuk thin lo mahse, nu nau tan a nuam lo ve tiin missile lo thlawk lut reng reng lo kap thla hmiah hmiah thei tur siam teh angu an ti ta a. Chumi program hming atan chuan Iron Dome emaw David Sling emaw an vuah ta a ni. Chung rocket tha chung chuang te chu tute nge kan siam tir ang tiin beng sik lutuk miah lovin an han ngaihtuah ta a. Khawi ram thiamna mah han chawk luh buai vel ngai hek lo. Rafael Advanced Defence System leh Israel Aerospace Industry te chuan heng te mai mai awlsam lutuk tiin an han duang chhuak ta a ni. Bomb mit nei dik tak, rocket lian lem lo kg 90 vela rit, meter thum vela sei, Mizo pa mal te tiat vel, hetianga lian leh sei hlir rocket 20 hi an phuar khawm tup mai a. A chhungkhaw leh electronic system vel chu Israel mifing te chauhin an hria ang. Indopui laia Russian ho Khatusa rocket ang mai khan motor in duhna lai laiah an phur kual tawh mai a ni. Khatia hmelma rocket a lo thlawk chhuak chiah kha Israel ramri vengtu radar khawl te chuan an lo hmu thuai mai a. Chu veleh Israel rocket enkawltu te chuan An rocket khawl te chu an han herh nung ve nghal a, khawi lamah nge hmelma bawm thlawk thei chu a lo kal hrilh hriat hran pa pawh a tul tawh lo. KM 250 laia hla mi pawh ni se, a thlawk chhuak fur fur a, Hamas ho rocket chak lutuka lo thlawk mek te chu an han kap darh tawh mai a ni. A tha cher cher bawk a, a man pawh a tlem chhe lutuk lo. Missile tel khat zel hi US dollar maktaduai 50 man zel a ni a, rocket mal khat hi US dollar Si nga man vel a ni dawn a ni. Hamas ho rocket hi dollar 800 atanga 1500 man vel lek lek a ni tih hria ila. Heng Iron Dome missile te hi an tha in a hlawhtling em em mai a. Israel mifing ho chuan Intercontinental Ballistic Missile te pawh lo kap phir si vek thei tur siam tumin hma an la leh mek a ni. West Bank leh Gaza Strip hi han sawi fiah leh lawk ila. West Bank an tih hi Israel khawchhak lama awm a ni daih a. Tuipui thi Dead Sea vau kam khawthlang lama awm a ni thung a, hei vanga West Bank hming puta hi a ni mai thei. Square kilometre 5695 vela zau niin mihring nuai thum leh sing li vel an cheng a, Muslim, Kristian leh Juda te an inpawlh nuk mai. Jericho, Hebron, Bethlehem te a huam tel a, Jerusalem hi an khawpui berah hman an tum ve ngar ngar a, Israel hian chhuak fai vek se an duh em em thung a. Chu chu an buaina bul ber tawp hlei thei lo chu a ni. Gaza Strip erawh hi chu Palestine te ram awp ni tho si, Israel kalkanin khawthlang lam, Aigupta ramri depah leh Mediterranean tuipui kama awm a ni thung a. Square kilometre 365 emaw lek a ni na a, mihring erawh makdatuai hnih leh nuai nga lai an awm thung. Palestine sipai Hamas Brigade ho hmunpui leh an vawk lal lehna ram a ni. Tuipui kam lawng chawlh hmun Gaza City awmna a ni a, Juda mipuite khuan an thil thlak hlelh ber mai. Solomona Temple chhe ta sak that leh khu an tum dawn a, chumi an sakna hmun turah chuan Muslim ho temple a la ding tle sur mai si a. Khu temple chhuhsak ngei ngei khu Judate thinlung luahtu ber a ni si a. Buaina chhumpui chu a la zing tan dawn chauh a ni. Jerusalem hi square kilometre 652 a zau a ni a. Khawpui chhung bikah hian mihring nuai kua zet an cheng mek a. Heng bak khawpui chhe vel te nen mihring mak ta duai khat leh nuai thum vel lai an khawsa in an sawi. Chung zingah chuan Juda mi nuai nga an awm a, Palestine Arab nuai thum lai an awm ve bawk. Jerusalem Municipal Corporation in a enkawl mek a. Khawthlang lamah hian Nir Burkat chu mayor a ni mek a. Khawchhak lamah Palestine te hian a hranin mayor Zaki Al Ghul chu an nei ve mek bawk a ni.